tuna kan en tur hi chu ami panen hian high school ang kalai tong in khaton nia in ngai zong chuan NMM ngai lova ngai zong dang te po an nei dun ve ang lopa ma se tun hu deuh hian an in zui ta an in milvia wa fa te hian po an nei chowa amai kon chu huneng motilai tang khan ami zia lo dang lama a phone te hi khoi puya du lo maya chu tiang chuanin ami zia lo dang lam tak ema wang chuan ami pa Matthew hi a rinom talo em mani chu ti ngai dang kha SD hian an nei ta ni tun tu mai hian chu an en chiang dona a ko pui hi an chui chiang dona ni an Chhuichian ane khatna hian a dor atangena kon chuaka ti chuan motor pakhat khriat ngai lova aluta chu motor khaltu chu hmeichhe ani phot maya a thian satlia nge nianga ti kha kan en zelanga a pia do pakhatan vokala hmeichhe hi chu motora a om renga Matthew zok hi chukin thil engenga mo havalaya ti chuan in lama an kal le ta ni atu ka po hian Matthew te pani chu mun pakhata kal dunin achungan lu duna reilo te chu achunga hian an oma an chuak le maya ma se anom dan vela tang hi chuan in thian satlia an ni lo ni ti chu chiang to khop mai in lama ho dunin hun enga mo chen chu in chung lama hian anom duna da ka ni dong nu chuan mei chia zok hi lo chuak ve le na ho ve le tamai bokani atuk lia po chuan he tiang tho hian an chuak dun lea an kalna thin huna khan kalin Matthew hian in tur te vale lea ti chuan ei tu an cha te po alo thlenga mun danga kal taliam lo chuan kan hmuang hian an motor hnunga chuan an ei dun ta a an in duat viau maya hanin chuk zeu te po an ti boka he tiang ni ta ka chuan hun dang khoral zel tolovin an thil chui lai chu an ti top chho ta ni Ashley hena chuan vakalin an thil chui chu zong chun en tira a hmeichhe om pui thin hi a mi khria zong tak an pui hlui khalo ni le ngala tuna po hian an panin hun an man dun lai takani wangin an wa chua chal don ta ni an ti tu chu an zo na zong chan na mu ani maya na tinge le tia thin lunga zon om zong kha SD hian ti bo wa du ni an pani om dun na mun an va thlen meu chuan SD chu ein sum hlei theilawa kut thau zong na han che ve rap phota midang ho chuan an lo thel angai ti photani adem om lem lo veo boke a mei chelo om puila hian ke hi a fa te nu kania abula kom he thian lo na om lo ti ve tlat maya tun main he mei chenu hian Matthew hi alo rin om lo san tua arol na chu SD nen hian an ngai zong chhota a ma se Matthew hian nga tinge tun ma lorin om lo san to nu bok kha pan le ta krok ti hi Ashley hena khre thiam lo bek bakhat chu nia Matthew la hian chan na petamai lo chuan helai hmuna hi chuan nga tinge he tiang thil hi ron ti mai le he tiang lo deuh te po hen chin fel da na oma sin male ti na soi dai thung anin hial na sat em awang hian thumum tak an soi thei lawa a boi pui tu te hian Matthew hena hian tu zo lama nge a om don ti chu soi mai turin an ti ta ni atu ve tan po chu tianga in kop kol chu that lo thu ten soya Matthew po hian a to ba chuan a fa te nu ma sa zo nge chu thlang ta zo ka ni Ashley hi ro chu na viau maya a hmeichhe pakhat zok la hian anin kop ti chu ka khasa ma se ke hi fa te nu ka ni ya a to pa chuan a kan he na kon le don tho ni ti ka khuya tin kon fi takin alo soi ve tlat boxia ti chuan helai hmun atang hian ka son mai chun tum ta ni Ashley oi chulung oi fam kim zan lo khop mai ka poi so per zong chele I dor lo man ka tum sak zong te kha min pelet vekang che tin Matthew po hian ka pelet le vek don chenia ati ol sam ve et maya I vak ngai nom lova Ashley hena chuan kal tir mai hi a thain ka khuya ren om lo ne hi chuan top chin a nei lova khanu ngai po khan midang la kawpsan le vat thonga anin thren le vat thawang tin an hnem zui ta ringot mai ni atopa chuan SD hina fa te ngai sak angai poimo zok thu le Matthew chu aban san hlen tak thua soya Matthew te pan hero hi chu
อันปัญญาอนมดุนเทเดจุลมมันตีอะเอสลีอันนิงกาก็จังอาโบเล่นเทจุนลมบุกะอากันนมโลสันเบะไม่เที่ยวเฮียนอันสวยจวนเองดังนี่ละวินเอสลีไอจวนนุปุยมาสุโจค่ะอ่างไอเลียอ่ำมังไอเดโตโจกันนี่ตีไม่เดจูอาชานาโลนิตานี่อันสวยทวีน่ะนุปุยโลในโตทวินเตเลติมปัสโลในโตทวินเตปเนียงอะต่อปะต่อปะจวนอ่างไออาบุกเฮนันเดเลดวนตีอะอามาก็จะจงจวนนี่เวกอมโลเวมาเสียหุ่นนึงมาเจนินมังไอตักโลกมดุนตัวนั้นน่าจูเล่นเพื่อนไงเขาโลไอจวนนินฮันนินก็นู่นแหละพวกเขาอุลสมโจกันนี่เงี้ยอย่างจูอย่างพวกนี้เสียให้วิดีโอกันเอ็นวังเห็นกันนุปุยกันปัสสาวะที่เขาใหญ่พาเราเวลาตุนมาไม่ดังเรากบต่อเทรนสแกนเห็นกันที่ไม่อย่างชุดจงกำมวยเราในเราถือว่าไงล่ะเราที่งั้นเราหากันเราเอามันในปนกบปุยแต่เรื่องเล็กพานาในเรามั่งเราเวลาอาถ้าโอ้แม่โอ้แล้วก็ที่ส่งเขาตุนทุ่มกันเอ็นเทชนิพอดแต่เสีย